Olivia Bell chuan a bialpa le a thian thaber in ngei taka ding duna halmoi an hal an endun lai chu thlirin kumsari lai kanin zuya mase chu ti laiin nangni chuan ka hnung lama ka hriat lowin chetin lo la a ti in alo thlir vongvonga sin ron in thakin Olivia chu damdawi ina lo umin doctor le nurse te chuan an lo en dik vela ama chuan ka thania car accident te naw mai mai ani engtil ma ka omlo alo ti ve a chu ti laiin Mr. Hayes lo kale an ti chuan Lian Hayes a ron luta an hnunga chuan Olivia best friend Cole Davis le Liam thianpa Ethan Miller an lo kal ve a Olivia chuan lo en kar Liam chuan vapan vatin an hnunga Ethan a han mu chuan he Ethan chu min ho hle tur ani sia tinge alo kal ve a tiril ru a Liam chuan Olivia chu icha em engei an ati a ngai twa mel le in kol po chuan I chan chin kan sha chu kan hlau thong lu tukalom alo ti ve wata Olivia chuan chu tia Liam man a ngai twa hlau thong chu fia zewin tungei ni a kawan shingai lo che ve tungei ni mi shil theyangem alo ti a Liam chuan makti fe in chu tiang bokin midang ho po chuan makan ti kol chuan Olivia ne na chuan nang hian amne sei neyem ni accident wang khan ti in a hriat na a hlawa chuan an ngai ta a Liam chuan doctor te ne na chuan enge achunga thleng hi ti in zot ngal doctor te la chuan accident wang po kha ani mai thei ma se a hriat na te chu alo let le tura an ngai thu chu an lo shela Liam chu ain ngai to vung vunga Olivia la chuan tungei ni a kabialpa emni ini alo ti ve bok chutia a hanti taka chuan alampan chuan Ethan chu anam pheya nilowe ibialpa chu ani hi ani e ti in ama a chuan avadin tir tamaye a chhong hle a Olivia le ama Ethan po chu Liam la chuan kol chu vapanin keini chu ama kanun zui a ti ve a kol la chuan ni e alo ti ve vat Liam chu abialpa ni thu alo soi ve ngal mak boka Liam chuan ani lom ni ti in Ethan chu a han zot ani po chuan o ni e ti in ibialpa lom ka ni alo ti ve a ke hi ibialpa Ethan Miller ka ni e ti in nai a kut chu avun saka Olivia po chuan an soi chu thu dik lawani ti shereng ma se a shilo der ve ta zel Ethan ne na chuan kabialpa ni chuan mi shrai ho theyangem alo ti a Ethan chuan a ina Olivia chu a shrai ho ta nge a ruma kai phein hei hi I rumania a hanti Olivia chuan a ril ru chuan ka thil engma top si lawa alo ti ve a room chung chen kwalin kong khar ki kriya chuan Ethan chuan ti hian lo ha dam la tunge ka ve en luk ange ti in akal ngal kong kharon ki tu chu tu dang ni lawin Liam kha alo ni a ron lut chu an pa ni in anin koma Liam chuan Ethan ne na chuan ka soi angai lo pom wang khan kalum lu tukania chana kol ne na ibialpa ka ni ang ti in kalo in tiam ve to box si a wane thak takin Olivia in a hriat na a hlo bok nen a rem e mani a ti a chutia an soi vel chu Olivia chuan lo she ve ve ka Ethan po chuan nakina a hriat na nei le le ta se engtia ti ngei tum a ti chuan Liam chuan a har salawang thatakin ka thlemanga ngaidam dil chungin min mangai ema min ngai dam le emang alo ti ve mai engwanga chu tianga ti nge ani a zo chuan kumsari lai kanin ngai zong to a ka ne ve deuh to ma se ani hi ka hmangaya ka thin lunga chuan a om reng chu ti lain kol nen nuam kan chen ve zoyanga chu ti lain nangin ani hi lo en kol donya ama ero chu a taksa khoi hlek su ang che a ti a Ethan chuan engwangin nge ani en kol tura min rin alo ti a Liam ve thung chuan ka chan chaberi ni a chuta kara Olivia hi ingai na ngai lo ti ka sha a ka ring chi alom a ti a nakina a hriat na alo le ta ni tak le ngaidam ka di langa min ho thei tak tak don lo a ti lai chuan Olivia chuan thoma lo siam dewan yang tunge ti in Liam chu a han awa Olivia po ruma atlan lu le ngal an va phei Ethan chuan a han check do na Olivia room atanga ron chhuakin Ethan chu tinge alo ti wat ani chuan tu emo alo kalami
chong ka sia a han ti a ani chuan ishe swala niang lo ti in mamoi na yem ni a ti Olive chuan englowania katuya haldewa a han ti chuan kalola kangche ti in filter tui chu a thlet saka Olive chuan lom thu lo shil ve vatin chutia a han in chu asama lo chu sakin Olive chuan liam khan min khoi lo tur khan a ti si a ani hi engia shiat ni a ti ril ru a mamo dangi na yem a ti chuan nei lowe ti in room lama phe nga la e than le liam po in signal sewin liam chu a chuak ta nga le e than chu room a phe ve in khuma chuan an chudu na e than chuan na in a chala chuan fo a han tum ma se ani chu alo to hnung dewa e than chuan i shiat na i lo khapoi ti mia su keiman i nei le theinan ka puyang che tia fo a han tum chuan a lo du chuang lo e than po chuan a poi lowe kan no lui lawang che hun kan langa alom a ti a Olive chuan a ril ruwa chuan ani po hian a thian pa nge a phasania a ti ril ru e than chuan liam message dongin partia tur thu a lo shil hi a lo ni Olive ni na chuan liaman partia chodona ikal ve du angem a han ti chuan ani chuan a ril ru chuan ke hi mimol engma sha thiam lewa min nga ye moni in game ka play let ve ang che u ti ril ru in o le ti in kal tur chuan thutluk na an siama party na lo langin liam le kol te chu in nai tak lo chu du nin e tur te an lo e du na anin fop de ngong ngonga chutia anin fo lai chuan Olive le ethan te chu an lo lut athil mu wang chuan makati ve deu kol chuan a murenga a chan chaber ni si chuan a bialpa chu a fo pa liam po chuan a han mu chuan in la shangin kol zok chuan Olivia in lo thlenga kan lo hak char char chewa sin a lo ti Olive chuan ethan hne na chuan an ni hi ka she si lawa kan join thei tak tak ang mo a ti chuan ethan chuan theye ti in chutna apan puya an chan dang te po chuan Olive hne na chuan thei te reng mai nang le khol hi chan chatakin ni a chutaka ra in bialpa te circle khata oman ni a game play ma zong khel hawila itlang nil wat mayang an lo ti ve a mase an shat lawin an ni chuan Olive chu a bialpa dik takin a shat lawin arin om lo san reng si a khongai thlak le mai tuna la a shat na a hlo le si a an lo ti Olive chuan khelila ti in e than chu zunaw han choi pui ti chuan an chan dang te le an ni ho nen chuan game chu an khela an hlim tlang hle ma se a to pa chuan Olive chu a chak lawa kol chuan ole Olivia i chak lo boka i shem na atan helaya om zinga i du ber hi second somthum chung i fu anga yang alo ti Olive chuan tunge a fu ang ti in an phun sep sepa ani la chuan a ku zung chal chuan a han ko kwal liam a kok do ne moti in liam chuan i shat na hlo to ma la min nar thei ngai lawang ti in alo in ti thei em a kol la alo hlau thong ve hle ma se ani chuan ethan chu ama hi ti in ka bialpa ka than lo tin ti in kan ti do nem ni a ti a ethan po chu alo chong ve hle ani chuan Olive ne na chuan chutiang ani si chuan ka polai lo maya nge a han ti Olive la in tunge polai turin ti che alo ti ve a ti chuan an pa ni chuan anin fo pa liam chuan alo thik kher mai anin fop radio a ti nge ni ading phuta du tok tur chuan a ti engtere nge info intum a ti deu zeka anu chuan in thla in restroom ma kan kalange ti in chhuaka e than po chuan borak thang hlim kan hi pange ti in azui ve ngal chutiang bokin Olive chuan ke po restroom kan mang lok ange ti in chhuak ve a kol chuan alo en deuh ran mai pona chuan liam le ethan te chu in mu in liam chu alom lo hle maya ethan ne na chuan engthil nge ti nia in shiata ani kha khoilo tur chen ka ti che ni rom ni a ti ethan ro chuan game mai ni kha alo ti a meiza zupa chuan amne se na in a shat na lawa khatyang huna te chuan a bialpa ni lo midanga thlan ring reng gem ni ti in shero nangma nge yin ani kha a bialpa min ti tu kha abula ative saksaka liam chuan warning bele in engpo chu ni se Olivia hi kata cha ni a ani reng bukang
chu wang chuan anexa chuan line cross to su ang che thian kan ni na hian atwar palange ati a e than po chuan kalo shedonia ti ve in liam chuan event dangala omdona ingi na shereng ro ti in e than chuan kasha e kalo valet ma sa ang ti in a kalsana liam chu alom lo hle chutia e than le tur le olive steparon chho chu in tokin e than chuan alo pot na ya banga dam betin a fop ngal ton ton olive po lo tal ve de ma se anu chuan a chang let ve maya anin lakshan no chuan e than chuan lunga su nakina in shan chen na hun kan langa do na lom ti in a phun supa olive chuan lo en karin aril ruwa chuan liam nen anin mu khan kemin toklo tur hian a hrilh le ngei omsia ati a an hun kal to anin mu voi khatna aron langa liam nen anin ngai zon lai ni in klapa a chan dang te le e than bula a bel nu ani thu soin alo in hmel sha ti ra e thane ro chu a lom hmel lo kher mai keima in ngai zon hi kapom lo a han ti a liam chuan va panin e than engei soi omzia a han ti ani chuan olive chu va nain ka soi omzia chu ani hi itan chuan a hniam ma ma ani ati a khang huna ngai to chhuata ka chuan olive chuan ani hian min ho hle thin kha ani si a ma se tinge tu na ka shat na ka hlau tak ve le hetia ka laka advantage la ka tum ni ati neu newa e than chuan engei ngai to a han ti engmani lowe alo ti wat e than chuan in chunga liaman firework show a prepare han en ve pe yem ati chuan o enila alo ti a anin zui chhowe takngal olive chuan liam le kol lam avapana kol chuan a hne na chuan olivia khonga yin kan pahnih thla hi min lo lak sak the ngem alo ti a phone pe in kan anniversary nia kata na hlu ema kan pahnia thlak tha tak nei ka du ani ati mol mola liam ban chu avwan olive po chuan anniversary mo liam ilo romantic om hle mai a han ti a kola chuan romantic value tuk kalaka chuan nikum lama po rose tam taka ba saya ahmale kuma po outdoor camping nein kan hlim thei lutuk ani nen hian memory tam ta klim om tak tak kan nei chau pha a alo ti zung zunga olive chuan aril ru chuan alo ni mo ka chan thaber le ka bel pa te hian ka sha lo hlanin in ngai zongin hunan lo mangdun thina ni mo ati a chutia a han ngai to lai chuan liam chuan olivia ilova thengem fireworks si are che paron ti a ma se alak ma chuan ethan ron thlengin lak sak lo tur chuan a ron ti ing thil ngei ti an han ti chuan ethan chuan kabel nu hi heta in thala tur lo kalani hleinem ti ve makin ti ro ikalang ti in olive chu akal pui ta da ya ethan chu alom lo hle ma se ko chuan lo thlem batin tiro apoi lo nakina outdoor activity kan nei boxi a I hadam zo kang ti in hotel lam chu an pan ta zo ka hotel a chuan ethan te pahni po an rak ve don hi alo ni chabi an han pe chu liam chuan ethan le olive po room shan ni lawa room khata an om tur a sha chuan mei che pahni chu lo valut ma sa tur le ethan nen soi tur kan nei ti in a shila kol chuan ani chuan kalau intify anga kalau nga kang che alo ti olive po chuan ethan hne na chuan nui deuh sang hian keipo kalau va intify ange ati a mei che pahni chu an kal ta bok an kal nu chuan liam chuan ethan hne na chuan iti tak takem olive nen room pakhata in om do na a han ti a ani chuan tinge apoyem ni ama ka du po ni chuang hlei nem ti in ma se nang po kol nen ru minin chom do na hetiang hun rim chang lu to khi kalsan phalin ka ring lo ti in a fui ve zewa liam la chuan kol kyanga omnoma ti thu te le a hlim oma ama point min she thia mani ati a arir but mang te chu asoye ethan chuan olivia ai chuan inin rem mil zok alo ti ve ma se liam chuan olive adu na chu tianga re mai thei ani lo thu le nakina po lo shema se ka shilfe anga ngaidam dilin min ngaidam em anga a chan chu ke aya mangai hi anei lo ti ka sha ti in ain ring tok le a ma se chutia an soi zong zong chu olive chuan alo she ve ve ka ten om lu tok ti in alo phun sap
an room lama le tin bathroom ma intifai tum chuan a oma ma se a pe ngang lo e than po ron lu tin waina ron in lu ta tinge diklo omem ni a ron ti chuan a chau thu a lo soye bata tlanga chuan a thu a e than chuan a wain in chu da thla in ava pana vakun nyamin a ke a ava wana engei ti a lo ti e than chuan a ke wanin a phe khok bun chu a phel saka a ne na chuan Olivia isha em I chaber ti hi midang nen in te khin ngai su ti in en kara Olivia po chuan a ril ru chuan ani hi liam thil soi wang khan min hnem nan a soi ni nge nge yang a han ti an hun kal to te she chhuak war warin liam man a propose lai te an hlim dun lai te le anu bo rala liam a kyanga om lai te ma se a phasan ta si a chu po a thia nu la ka nge chu wang chuan a phu tok anga shem ve chu a du a e than chuan kan ti thei ngem ti in a han ron chu vele Olive po chuan lo rem ti in an ta ni chuan anin fo pa anin holo dun kher mai chu ti mek lain liam le kol te po an room lama chuan an lo khosa dun ve meka kol chuan liam min han shilte ke nge Olive hi chazok alo ti ani la chuan soenga yem ni nangmai chazok ti in du tho tak chuan anin fo pa kol chuan heta ke ni kan om du na Olive le ethan miller te po an room an khosa dun ve nge yanga a han ti ma sel liam chuan a teulo Olive chuan eng angpon a shat na lo ma se ke lo mi tanga ompui hau lawang ke hi min du ber rengang a han ti a ma se chu ti anom lai chuan an room pi a Olive le ethan te thoman han sha chu liam chu a saphat mai thau vutin atlan pheya an room lama chuan kongka wa hongin nangpa hi engwanga khatianga chenge ni awa ti chot liam chu abalu thu chu ethan chuan engthil nge ti nia in shat chatakin in room a in mu ve mai lowem ni he tianga midang room a ron lu alo ti muka liam chuan a falin in bilok tiang ti in a chuaka ethan po chuan kawakal lokange ti in Olive chu a shil asam chon na chu la in ethan chu a chuak ve nga la corridor an va thlen chuan liam chuan ethan chu nek popin ka shil che ni lom ni a han ti a ethan chuan enga ma ngai lo der tlatin meizia la zuk sana liam chuan ka fiam thu emoti su a han ti ani chuan zia chu lo pe in hei zu ve phot te a han ti ma se liam chuan thinrim chuan no al chu atal theilawa a vom le chor ethan ne na chuan Olive hi kalakata lakshani lo tum renga ni lo mo nang hian atira tang khan ilo plan sa ani em a han ti a ani la chuan I phu bi kem ni alo ti liam la chuan phu te reng mai lo ti le tlatin ani poimin mangaya chuan tu na kol ne na kanin kung kai na hi chu alem mai mai ani ka thin lung chuan Olive lam hi a hoi ani ati a ka mangai berani min mangai ani po in ati a chutianga Olive du thu vela soi chu kol chuan lo sheru in a thin rim hle a ani hian liam chu adu hle a Olive room a chuan vakalin ani chuan a makeup vel chu alo ti thamek engei du alo ti kol chuan a phone chu phorin video a mu a Olive le liam te hlim taka anom lai vel thalak te ti chuan a hne na chuan liam hian a fem kwal mai mai che ani hi I shat na hlo kha chan sala in ethan hne na a pe che a fem kwal mai mai che ani ama hi bialpa dik tak zo ka ni a ma se a bum che a ti chuan Olive chuan lo pois lo na samaye ma se mi zong zong in ethan hi ka bialpa nian ti si a ani ti na ni moyalom alo ti ve tlat kol chu alo thin rim ngei mai ethan hun man puyania inzak lo le mai a han ti a Olive la chuan enge poina ethan chuan thatakin dot takin minom puya liam a ya a that lo na ka shelo alo ti ve chu vele kol chuan nang hi ti in a shat na a hlo lo ani ti chu a she chhuaka ilo ti der char char ti ne emni ti in Olive chu azot an pa ni chuan anin chang na samaye liam le ethan ten an tho man lo shai ethan chuan Olive bula kal kanga yani a han ti chuan liam chuan lo dangin ka bel no ni a keiman ka boy pui ve mayang in ro su ti in akal room lam chu an pana
kol po chuan kong khar lo khar ngalin mi te nan she ang ti chu alo hlau hle a Olive ne na chuan nang hian I bialpa nge I phasana midang imut puinga mania liaman sha se angai dam hau lawang che alo ti Olive la in alo ngai poi mo lo na sa hle a pon lama chang chuan liam chuan lo lu a handil ma se Olive chuan angai lo ti in chul ha damadu thu chu alo soi thunga liam chuan chu tiang ani si chuan e than te nen room in thak mayang zan in chu kyanga omse soidun tur kan neya naktu connectivity tur a han ti chuan Olive chuan ole sakor chung chuan vel ani lom ni e than kan ka thiam lu tu ka ti a minzir tir turin a intiam to a va soidun ru alo ti liam chu asale zak mai e than chu chamin nang hian engthil chiang ngei lo ti man a han ti ani la chuan in ngai zong ta soi chin ang bok ani kan soi ni a fala kanom te chuan engwak ngei be se alo ti du chau liam chuan ole acha e apoi lo nakina activity kan ti huna engkim Olivia ne na ka soyanga kol nen kanin karpo ka ti top vekang chuan Olive ne na ka let le anga ani point min lo pum le nge yanga ati chuan kan lo endonia tu zok nge a than ti in akal sana e than po chuan azui ve ngal ko chuan lo sha in nang hi engwanga ka konga lo om ngei ni liam hi du tak tak lo ma se ke chuan ka hmanga ye sin ti in a hauzek Olive ve thung chuan enga tan ma ka ti lowe I du ni pho chuan I nei theyang alo ti ko chuan I thu soi kha in sha em I lo mak le mai an ni pani hi an sum le thil nei wang chawin em ni I chhai kwala a han ti Olive chuan I sha em an ni pania hian pakhat cha ka nei theya ma se sha dangin liam chu ka ta na rin lawa ma se e thani ro ama ang em ma ten alani ve hau law chu wang chuan nang po I thiam thil mangla ke po in ka mangang I du I nei nan liam chu lo veng tha ang che ti in a shila ma se ke hi email ma amin siam kher I du chuan ti in sakor bak che ala a chutia an thil soivel chu po na ethan khan lo ngai tharu renga asama chep thla kol chuan a hlau kher mai iril ro boi ni kha ti in atlan chwa ka ethan po akal son ngal Olive po va chwakin po na ethanan apina thlau chu a mu a atu kaloni a activity ti tur chuan po na chuan Olive le ethan te chu an lo om to a liam te sha thai tur cha cha chuan Olive chuan ethan ne na chuan ethan sakor te hi an lianin an sang ro pui si a tlapal taila ana du om ati a ethan chuan lungai lo turin le a hlawani chuan a shan ni lawa sakor pakhat an khal thei tur thu le a ven tla tur thu chu alo soya Olive po alom ve hle liam chuan chutia an hlim le tuk chu a mu in alo thin rim ru hle a va in rula tum tia chuan kol churun lang ve hlolin liam hne na chuan liam keipo ka in tinat ka hlau ve thawa sakor pakhat kan khal dun ve theyangem a han ti liam chuan a chang thawak lo kol chuan Olive le ethan hne na chuan me chetan a hlo om vo in chu activity dang kan ti mai do nem ni a han ti ethan chuan enge ngai dan Olivia ti in a zot ani chuan ke chu ka bialpa hiam min veng him don ti ka sha a nangpo liam kol kha I veng ve thei nge yang ti ro a han ti a lo du fak lawa chu ta liam chuan thil soi du ka neya a han ti le Olive bok chuan ti ro kan sakor tur chu va thangang miang zaidam deuh thlangang ti in ethan chu akai sang ta da ya kol po chuan liam hne na chuan ke ni po ti ro va thang ve ila a chen chu ka khalchin kwalanga dule kan thak le anga alo ti liam chuan ni ti in a kalsan da ya kol ngai dan chu ani lo hle Olivia chu pu in engwanga an ni pani hian nang hi thlang tla chengi an ni ke ai enge I thatna ka she thlot lo ti in ila she khopang a ti hlura ethan chuan an sakor tur chu a han thlang Olivia avapan chuan I sakor thlan chu ka du zong takani ti in hei ilo man ti in grep lo ken chu a han bara ethan chuan Olive chu du mel tak hian en ngoi ngoya Olive po chuan ril ru chuan
ani hian khaza na changkhan azia thlak le mai alo ti ve neu newa chutia grab vel manga anin lem lai chuan liam khan lo mu in alo thik le a du tok ru tiawa awin an lama chuan atlan phei khol po ngai ven lo chuan olive chuan engwanga chutia awak nge ani chu alo zot liam chu atim le deu khatianga midang ma a khosalo tur khan a shrila midang mit in ti kham thei a han ti ethan chuan midang a tia lo nui sukin kabel nu ang mei che moi le du om hi nei ve se anti ve thawang a han ti olive la chuan ivan sweet tak alo ti ve bok liam chuan a thik le a engi mutak ka ti angai to ani hi tiril ru in khol ne na anin kar chu ti to patum mase khol ka bedu che ati chuan ani chuan lo chang du lawin olive ne na thu soi da in ama khan horse riding a kanin elang iti kha tuna kan ti do nem ni ati olive po chuan lo nial shan lo ethan ne na chuan minzir ti ranga yania chaklo ka du mi alo alo ti ti chuan ethan chuan olive chu sakor chuan dan le khaldan te chu a hanzir ti ra ahnung lama tanga chuang chuan mase olive biang vela chuan a fop le zeu zela ani po chuan nang hi min zir tir don nge kalaka hun chai nei mai mai zok alo ti ka zir tir don che alom alo ti a olive la chuan engtianga nang ang bialpa min mangai lu tok hi nei thenge ka ni a han ti chuan ethan chuan olivia sha chhuate i nei to emni alo ti mase ani chuan ai alo ti ve tlata minzir tir chala ati ta ka chuan ti dan te chu a han shil chute an zir lai chuan ko le liam au thom an shia a an va thlen chuan liam chuan khol chu alo boi pui me ka chhuata an lo thlu chu ni in engi omzia an va zo chuan liam chuan in thiam lo mel deuh hian kolin ama chan nan a sakor alo dan thu vel chu asoya rewak lawa medical team po an lo thlenga kol chu an shwai ta ngal olivia te chu mun danga kalsonin ethan chuan akwa deuh thuta athil ngai to vel lai chuan olive chuan tinge thil dik lo omem ni ati chuan ethan chuan nakina khatianga thil kan tonga chan ngai ka ni chuan inun na thapin min chan mia su ang che ati a olive chuan ani nangin engtin ngei ti ang ka chunga thil thlengta se a han ti a ethan chuan itan chuan engkim ka ti ang alo ti mase olive chuan khatiang bo khan ani alo ti ve a lungai su kan chunga engma thleng lawang ti in a nema anin kwa vong vong olive chuan cctv camera chu mufu in ethan chu fop tur chuan han ti a ani chuan nial lawin alo fop ngal ton to na liam po chuan khol chu alo om puya icha em ati chuan azia to thu chu kol po chuan alo soye liam chuan na phone na chang chuan olive te in fop chu a mu a thin rim le ngal zak kal ngal moi tuma mase kol chuan kal lo tur ti in a von tlat chutiang ani ta ka chuan liam chuan kanin kar hi ti top ka du ti in kanom dan hi atira changkhan thil dik lawani ti in kal sana kol chu olive laka chuan alom lo kher mai olive te po anin fop chu in la shangin sakor le du thu chu asoye ethan chuan itan chuan engpo ani mai ti in kawati felange ti in akal ngala akal no lok chuan liam ron thlengin olive ne na chuan thil engkim kha soitumin kol nen anin kar ati top thu chu a han shil ani la chuan enge katan sha ta chulna alo ti vei mak liam chuan soi chanin ke hi bialpa dik tak zo ka ni alo ti a olive chuan a shelo der tlata liam chuan in soifia chu atum na sa olive dara chuan wanin athu saite chu ring turin ati a olive la chuan a oilo thule a bialpa chu ethan ani thu chu a soi ve tata ethan po ron le tin a ron thin rim hle chu tianga liam ron che ringo chu liam la chuan athu noya da alo tum olivia chuan game mai anyang chu tor der game angkha kol nen an khel anyang ti in liam ne na chuan I thianpa bial nu ka ni hi a ti deuh maka liam thin rim chuan ethan kor ngonga thamin
Olive chuan alo chel vata nangma ngein ethan belnu kani ti kha ati anu deuh chuan liam chuan Olive hi lo vakal se afalin ka bedu che ethan ati chuan Olive chuan iching fel theyang mo alo ti ethan chuan theye ati ta ka chuan Olive chu akal suna akal nu chuan ethan zok chuan liam chu anek chora liam chuan kutte min thak ngamamu ati neklet ve atum mase lo dangin an pani chuan anin nial Olive chungchanga liam chuan abial padik takpo inilo ati lain ethanero chuan tuna chuan nang nilowin ke hi abial pa kani nangma ngein I soi kha alo ti a liam chuan nang hian rim changa laki tumani mo ti in angei hle a ethan ve thung chuan khatianga Olivia ma a che to lo tura ti in ani lo chuan I lakata a hla ze lang ti in nang chuan kha kol kha wangai ven zok ro inin me tok ti in akal sana Olive nen chuan nui ver verin anin kai ta dai liam chuan ti ngaina a shelo kher mai kar chunga chuan ethan chuan Olive chu lo bia in a that le that lo te chu a zota ani chuan a that thu chu alo soi ethan chuan midang thil soi chu engpo ni se oi lo turin le tuna chuan anin kara indu na che apoi mo thu chu a shela Olive po chuan a sha thiam thu chu alo soi zan in khonge min shwa yang ti ka lo ngai to da ya a han ti chuan ethan chuan mun nuam dewa ka shwa yang che ti in an tlan chwa ka ethan chuan art gallery a shwa in Olive chuan engi heta kan ti don a han ti ethan chuan shilfe in accident wang khan ishe to lawanya nga mase ahma chuan he mun hi I indo na pakhatania ithil thiam isho na hmun ani hi ti in art lama atui thu te le a thiam zia te a shila Olive chuan lo ngai thazel ethan chuan international award hiala don don thu te shilin I phu tak zatani ati a Olive chuan a hun kal to ngai to le tin liam nen anin ngai zon lai kha chuan a lem ziak te kha liam chuan aningin enga ma angai sak ngai lawa a soi sel sak thin zo ka ni a ethan ro chuan fuin a tuipui em a alom hle a ko in lom thu chu a shil ethan chuan lo pom kangin enge kan ti don alo ti wat ethan chuan o kabel nu hi a war dong turin keima nge hian stage lama kapom don ani ti in a kalpuya Olive po chuan nuamati mel le a anui ver ver reng mai liam po chuan kol eyatan e pulalo vel meka in ngai to muk deuh hian a message riwang chuan har chuakin a han en Olive le than te thalak ani ti a mu chuan asa le zak mai engi anni hian heta anti ti in kalve ngal chu atum mase kol chuan dan tumin aron chuka atu swal le liam po chuan I cha ti in a pan le wat nurse ka wata aron thlen chuan kal le ngal mai chu atum mase kol chuan min kal san su khonga in alo ti liam chuan ngai poi modu lowin nurse ne na chuan lo en kol thatura ti in akal lui ta thawa kol chu a thin rim kher mai kala twar tir ve khopang cheu ati a chuti mek lain Olive chuan award chu alo donga mi puima a chuan thu lo soin alom thu te le hetiang thleng thei tura min pui tu te le ka kyang om reng chin ka bialpa hi stage a ilo lo mang u ti in kutan han benga ethan omna lama liam atnunga lo om ve po chuan ama ani ringin alo nuya mase Olive chuan ka bialpa du tak ethan miller ilo lo mang u ati ta ka chuan liam chu atum chiang ngei mai ethan chuan Olive omna lampanin awa thlen chuan a pangpar lukhum ken kha a khum tira an hlim dun hle mi te la chuan anin mezia te soin ethan nen anin ngai zong ti an shat ve cha thu te le an van nei hle mai ti thu te chu an soi ve na sa a chutia hlim taka anom chu liam chuan mu thei lowin nilo ani kha abialpa ani lo ron ti in ke hi abialpa dik tak zo ka ni ati a stage a chuan a run ding ve a mi te chuan ani hi tungi an lo ti sap sapa liam chuan Olive thin lung ne tum chuan a shil le a ethan chu abialpa ni lo thu vel
mase olive chuan tinge hetiang hiani omrenga nangma nge indam do ina ka bialpa ni thu isoi to a tinge isoi boile tu dang ni lawin ethan cha hi kasia ani ka bialpa a chuan alo ti ve tlata ceremony hi ron ti boy su ati ethan chu akyanga dingin alo support ve zela liam chuan apoi lawe ishat na I lawa ka shethiamalom mase ka soi kha thu dikani naktu khi inu thi chamani a athana kalau nga kangche ati a security and kau chuan liam chu ceremony ti boilo turin ron ti liam chuan olive ne na chuan naktu ka engkim ka shilang che chatakin ati a ethan chuan chutiang soi ngai lo ti in security dang chu a awa an shwai chuak ta bok ti chuan an pani chuan mi puima a chuan ladingin anin siam rem wata an hlim dun le hle in laman thlen chuan olive chuan ethan ne na chuan lom thu asoya engkim wang khan ka lom lutuk a han ti ani chuan I phu bera lom lo ti in olive chuan a han na ya diklo omem ni iwa hlim lo mel ve ati a ani chuan lo van watin Olivia ke hian ilaka do lo sei palta ila min ngai dam theyangem a han ti ani chuan engi omzia ti in zot ethan chuan ka soi omzia chu liam hian a hel ve reng chi a nakina ani le ke hi pakhat zok zok thlan ngai don ta se engtin nge tu zok nge I thlanang a han ti olive chuan chuk zewin o achang mai lawem ni nangma ati a ethan po chu a thoveng ve sot an pani chuan info pin khuma chuan an chu thla a ethan chuan takianga I omreng theina tur ka sheta ati olive chuan engi alo ti wat ethan chuan naute siamang ti in a fo pa khuma chuan in botlu in hun chu an mangdun zui ta bok atu zing alo ni chuan ethan chuan breakfast tur siam meka olive ron thau chuan atnung lama changa va ko in iwa thau ma ve ati breakfast kalo siama ti in eyang miang ati a an pani chuan dokan an kil an ei dun zuya olivia thil ei lai po chu ethan chuan alo en deuh dewa tha ati mel hle olive po alai lek lek ethan ne na chuan vo in kanu thlan tlo chu ati chuan ani po chuan breakfast ei zuwa kan kal dun nia alo ti a an pani chuan breakfast chu an ei duna thana chuan liam chu lo om to in mun phia chuan alo phiat faya olive te pani an va thlen chuan liam chuan olive chu lo be watin I lo thleng to a hei kalo ti fai zo che a ati olive chuan lom thu shilin ethan ne na chuan I chan pa chu ati chale mai lom thu shil kan ngai ani ati a ethan po chuan ni e lo ti in nakina chu hlui tui takan la chi ton nia ati a liam chuan thil dang soi set set lo chuan olive ne na chuan le inu thlan hi a han en la engi mo sha chhuate in yem ati ani po chuan en wat a han ngai to der vela o kasheta amma khan kabial panen kanu thlan hi kan tlo chin ani ati a ethan ne na chuan na changi sha chin khop mai ti in lom thu chu a shil dai abial pa chu ethan anga chuan a soi tatlata liam chuan alo du lo na sa lawin rol watin nilaw keima zok hi ani ka kalpui chin chi a ibial pa tak tak chu keima hi kani ati le a mase olive chuan shelo der tlatin nangma ngein kol bial pa ini thu isoya alo ti ve a liam chuan ka ti palani dot ka shil chi awang khan ati a in soi fia chu atum mase ethan chuan du tok tura lo ti in boina heta siam su alo ti ve chat olive ne na chuan inu chu han biala ti in athana chuan zu chut yamin olive chuan anu chu abemul mula anu ne na chuan ethan chu abial pa ni thu te le ashat na a hlo thu te ethan chuan adwa zia te le angai sak zia te chu a shila ethan po chu alo lom ve hle maselia mi ro chu alom hlol law athil ti swal kha she chuakin a in chhir hle a ama le ama chu a in beng pop pop olive te pon an lo en ngal wata engthil ngei ti an han ti chuan liam chuan ngai dam lo di lin ati ra changa ama thiam lo vek ani thu te le
ibialpa ti tur te hi keima ti tur vekani a han ti mase Olive chuan chutyang engi apoimu na chuan ka bialpa chu nang ni lawin ethan hi ani alo ti le a ethan po chuan liam te na chuan du tok to tur ti in Olive tan athil poimu te chu aman ati sak thei thu chu asoya anu than lama chuan zana chibai chu abuka thu tiamin Olive chu en kol reng tur thu le apmangai reng tur thu te chu asoya atan arin omtla tur thu te chu atiam liam chu in chirin amit tui chu alo tla zoi zoya ethan la in apmangai ber Olive a chu sak chu ani si a ama thiam lo chu ni thoma se ethan chuan Olive nu ne na la chuan taka thulom shil tur che kan nei ya ti in Olive nen naute nei an tum to thu chu asoye liam chu a chong hle a Olive la in ni enu asoi kha adikalom tuna hian kapum chunga hian nunna ain siam mek mai theiani alo ti ve a liam chu a thin rim hle ethan engthil ngei ti hi ti in a hau mase Olive chuan liam enge ti nia in shata kanu ne na thil poimo kan soi mek ani hi lawin rol ve su a han ti liam chuan in rol lo a ti in mi padang nen fa in nei do na mo ke hi bialpa dik tak kani hi engtin nge kapma a in soi thei alo ti mase Olive chuan enge soi omzia ethan nen hian kumsari lai kanin zoi to a ani hi ka bialpa ani nangma ngei pon i soi kha alo ti le maka chuan nanga thu soi tlem te wang khan kanin kar hi achiat pha lawang a ti zui shep ethan lama hoin ethan min kal san ngai lawang ti ro a ti le kera ethan po chuan thu lo tiamin ke ethan miller hian Olive hi ka kal san ngai lawang ka kal san don ai chuan ka thi zok mayang a han ti chuan Olive chuan a mui chu alo chip ti ra a ril ru chuan tinge ani hi khatianga asoya ka ril ru lo nat le ka du tak tak to ti na emni a ti ril ru liam chuan thil thleng hi adik lo vel vekani alati fana ethan chuan loin rol to lo tura shilin nakina kanin nei huna somna kan lo thon ve angche chu mai ni lowin kan fa lo piang tur po iron en ve ang chu a han ti vel liam chu a thin rim hle a soi tur po a hai cham zo noi sukin ethan kor oma chuan na va chama ka khoi ngam lo cha hi ringem ni a han ti Olive chu lo in rolin ethan chuan alo danga ama chuan hantum la ati ve ngat liam chuan thla in Olivia wangin ka kalti rangche ati chutia an lo boy lai chuan ko la ron lang hlul mai ultrasound report lo kengwa in liam thulom shil tur che ka nei ania ti in kan pani hian fa kan nei do ni ala ron ti zui a hlim mel le a midang hawi ro chuan an lo en chup ko chuan liam chuwa panin a ultrasound report chu mu in hei fa kan nei do na nia a han ti ani po chuan lo enin ka fa mo a ti ko la chuan oni e alo ti liam me ro chuan mase ka fim khur hle sia I rai lo nan alo ti si a ko chuan I rui deuh zan khan engma in ven na kan mang hlei nem khata chang khan ani nge yang ti in alom ve hle a liam chu a mela alung oi hlol lo ti chu alang vek mai si ethan chuan Olive nen fane kan du ve che a tuna nang ni heti hian in lo ni li a kalom pui hle mai che u alo ti ve a Olive po chuan kol ne na chuan alom pui thu chu alo shil ve ani chuan ron pan na in tuna tak hi chuan ilaka ka chakani liam hi kata ani a han ti le Olive chuan nui sak hian ka soi tu angin ani hi enga tan ma ka ti to lo I du du in inei thelom alo ti kol chu a chong hle a I thin rim lo mo a ti Olive ro chuan alom pui sok thu shilin liam po chu alom pui thu chu a shila mase ani chuan Olive te na chuan nilo ani hi chu enga ma ngai du su afa pai po hi katan engma ani lo a ti a Olive chuan liam engei sei omzia kol hi ibial nu ni a hetianga a ombe reng la ya chutianga soite chu mo phur na ilak nge yanga yang chu alo ti a ethan chuan alama pot phein liam te na chuan
liam mi paten nom takini ti min mu itu mem ni alo ti ve Olive po chuan kolin ifa apai lai rengin hetiang hiani tur ani lawa sin alo ti a liam chuan kathil soite kha kathin lunga tang veka soi ka ni sin Olivia ala ti chal ko chuan liam ne na chuan min na yang ti ro ifa ka pai to si a alo ti ve ma se liam chuan kol ne na chuan ka shil to che kha kan pan in kar hi chu ti pal thil thu mai ani ati ra chang khan ka fia mai che ani kha alo ti ma se kol chuan kapmangai che asin alo ti chungpo chuan Olive che a thin lunga thu chu a soi tlata kol chu ril run deuh chuan chhuata chuan a thu thlat noka Olive chuan khongai tho ma se ama li ama ain nuk lut ani ati ril ru liam chu abianga beng popin enda che ithil ti hi ati liam chuan in soi thiam chu atum le ma se Olive chuan lo beng le in aril ru chuan he mi ten nom pa ka beng chu anuam hle mai ati a liam chuan inge ti tura min du kabula ilo le le na turin ati a ethan chuan Olive chu alama alo put nunga iril ro boy zo to ni kha kan na ya to su alo ti Olive chuan liam te na chuan kol chu rai hlimani a damdo ina shwai tur chuan ati kol po chuan apumana thu chu alo soya liam po chuan kai thawin driver ka kausak che anga hospital kal turin ati a in wa thlen huna inaw pai mek hi titla ang che ati tamaye anwai chuan athu soiwang chuan na chhong hle a ethan chuan liam ithu soi khai sha chiangem arun ti anila chuan ilo soi ve tura omlo ka she ve reng ti in alo haule ta he nau te pian po la piang lo hi Olive nen kanin kara nok turin ka du lo ati tamaye Olive po chuan he mi te nom pa hi alo tiril ru ethan chuan liam dang hi ilo ten hle mai Olive na ya tlak poi ni lo we ati a liam la chuan izak na nge nangma hi alom Olive phu lo tu chu alo ti le ta kol la chu apumana ti in chhuata chuan alo thu sop le nuaya hospital a chuan kol chu shwain doctorin naute an chan man lo thu le anu ero lo thon ani lo we ati a chwa san kol chuan Olive ne na chuan a falin ka be thei chi angem ati a mipa pahni chuan an chwa san Olive chuan enge soidu a hanti a kol chuan engkim hi ka kham to ani ka enroll to lawang hospital atanga ka chwa huna he khopui hi ka chwa san nga lang ati a Olive chu awan nei big zia te soin ethan le liam ten andu ve a ma se ani chu tu man andu ve lo thu te asoya Olive po chu khuma chu thla chung chuan imi zia ngai to in isoi chu ain mil lo hle mai ilo record reng lo mo a hanti chuan kol chuan a record ron in phorin iring dike min sha chang hle mai ti in kalo ngai dan che kha alo dik chang hle mai ama chuan mingil nei le ril ru twang tak in ni khan ka sha a ma se tu na chuan rin phak bak in idang lamani a hanti chuan Olive chuan kathil ton ten anzir emani ka insiam rim ve mai lo chuan alo ti a ko chuan nang chuan engkim neya keiro in engkim ka chan thunga a hanti chuan Olive chuan liaman athil pek che atam to ka nilom ni idam chung chuan nuam takin i khos thei to nge yang alo ti a ko chuan min holawem ni ilaka thil chalo tak tak ka ti si a ati a liam ne na an thil ti te chu asoi ta veka Olive chuan engpo ni se ka chan chatak ilo ni to china liam nen lawin kop lo po ni ula nangma lo midang laka minrin om lo san don thawa katan chuan liam hi mi paten nom le ka huat ber tur chu ani tho ati a ko la chuan ka ot thin khop mai che engkim chiang takin ingai to vek china alo ti ve bok engeng emo soin atopa chuan kol chuan mase Olivia kathil huat ber chu nangin kathil du engkim inei veka keiro in engma ka changve lo hi ani ti in chemte ala a vi chu atum tamaye liam le ethan porun tlan lut ngalin ethan chuan Olive chu angai ven ngala ani chuan
chemte le mani kha alo ti ve wata kol man chemte chu a le malo ni renga Olive chuan anun zong zong mi pa mai mai wangin ati chedu hau lawang alo ti a kol po chuan min lo she chang bere ti in alo nui ve ethan thine ro chu arim kher mai Olive ti na ta tum na ringot po chuan engwanga nui nge ini a han ti a ani chuan me che pakhatin mi pa pahni hetiang taka ati boy thei cheu hi anui za thak e mani a han ti a enge soi omsia a han ti chuan kol chuan Olive hian a shat na hlo reng reng hleinem abum kwal moi moi chewani kha ati tamai enge soi omsia chu an han ti a kol chuan a soi chana liam hne na chuan ilesha em Olive hian a hmangai ber che a shat na ane let le nuwa pu nangma bok athlang le ang che iti kha mase ani hian a shat na a hlo reng reng lo ati ra chang khan a hmangai ve ngai reng reng lo che ati a liam chuan do tani alo ti kol chuan thu dikani ani hian enga ma angai ngai lo che ti in ethan nangpo I chan pa bial nu kum tam tak lawin zui to chu I lo pom mayania ani hian adu tak tak che I ringem ni nun nuam tak nei adu wangin a hmang changkai moi moi che ani hi ati le a Olive chuan I soi zo to em aron ti kol chuan Olivia nang hi tinge khatia nga I ri eka I thuruk te num tak ka phor sak chea a han ti chuan thuruk a lo ti in thuruk ani na ka shelo alo ti dai kol chuan zep tum boy du su tu manan oi lawang che ati chuan ethan chuan ka oyang lo ti in Olive hi ka bial nu ni a engma in adang bok lawang alo ti Olive chuan ethan chu enine ethan la chuan he nu thu soi hi ngai thasu kalsan da yang alo ti Olive chuan ariru chuan ani hi a omdan hi amma chang khan alo she to zok nge ati riru a liam la chuan kol hne na chuan do soi su a shat na hlo lo chu ni se hetiang hian kan nom hau lawang alo ti ve bok kol chuan ti ngai na a shelo kher maya nang ne pahni hi in ata ni hi engkim thodik ka soi to chungpon hetiang hian in la oma ati ethan chuan ngoi mak ro lo ti in Olive hi atwar tu dik tak chu ani nang chu engkim ti boy tui ni alo ti a liam po chuan kol iril ri hlo to ni kha alo ti ve bok kol la chuan nui war chung chuan ole min ring du si lawa tinge ama Olive nge hi in zo mai lawang ati liam chuan zot ngam lo chuan ni lo ani thei lo ke min mangai mi padang laka min ka san thei lawang ti in a hriat na a hlawa alangai lui tlata ethan po chuan Olive chu wanin an thu soi hi enga mangai du su ikalang he muna chang hian boina omlo na hmuna ati a angin na ngen to Olive chuan ethan chu enin ani hian hetiang tak hian min nge na mo ka kalsan chu a hlau hle mai ati a liam chuan Olivia ikal thei lawang alo ti mase alu lo thingin tlan bo hian omsia nei lo tuna hian engkim phor chuak vek lo lowang ati a ti chuan ante na chuan soi chenin he game hi kan khelna re ta boka ka du to ke ati a ama changa engkim sha thule a shiat na a hlo thu te chu a soye mase liam chuan shelo luin Olivia tuna I shat na inei to boka ke hi mi she chuak tu em alo ti Olive chuan ka soi kha shelo der du su ka shat na ka hlo ngai reng reng lo ati a laka arin omlo thu te le a chan chaber abial nu ani thu a soi lai te le abial pa nge in mi padang abial pa ni thu a soi sak lai te kha a shat vek thu le a shat lo der thu te chu a soya liam chu ain chira ngai damadil ruai ethan poron inrolin ngai dam dil khan omzia omlo alo te ve a liam chuan a hmangai thu te soin ama chupom le sham tur chuan a ngen chiama zungbun te arun phor he hi kanin nei zungbun tura ka siam tira ni a arei to ita na ka siam tira ni ti in ama chu chance dang pe le tur chuan a nge na kol po chuan lo en ve ringa are ru chu an a hle ethan ro chuan alo ben thlak saka du tok tur chuan a ti
Olive chuan engma ti atul to lo engki ma top ti ya kalsna tum chu alo wana ma se ethan chuan lo nam sonin an chwa san tabok liam chu ril runa deuh chuan a om tlok tloka koila chuan noi chung chuan liam hanin ente kanin ang chia kan hmangai berten min du lo ve ve a han ti a liam chuan beng popin ngoi mak ro nangma wang vek ani hi ti in liam chuan min ngai dam thei em ang engkim ka siam thale vekang alati ma se kol chuan angai dam che ile be se mo engkim atira chang khan a sheveka lom alo ti liam la in be se chule nei tatin min shem mai mai ni min ngai dam le em ang hunaral dewanga keima chia min mangai ati a aril ru chu aboi noi mai kol chuan tinge liam diklo omem ni a han ti a ani la chuan tinge diklo omini sha em ni alo ti let kalatum chu atlutiti ko chuan lo van vatin doctor chu a kau chu la ani la chuan lo nam sunin khoi lo tur chuan lo ti Olive chuan ala du reng thu te soin nangma wang vek ani hetiang hian kan om chuan keimin ngai tu ang khan om to su ati a akal san tabok kol chuan ama le ama chu in bia in kol hanin ente imi pa mangai ber chuan ngai ven pu angai ven lo chi ania ti in aril ru chu ana hle a chu ti lain liam chuak chu pona ama akalin Olive ming chu alam deuh seka ka hne na ilo le nge yang ti in aphun sap sapa chu ti lai chuan anung lama changa van ron tlan chuan asu tamaya ko nga chuan a letareng mai ma se arun harle chuan Olive accident na hospital a anwa mu hun khalo ni da in liam chuan hei hi engi omsia hun kal tua ka le ti ne emni ati ril ru a ma se kol chuan akutarun wanin liam hei Olive hian a shat na hlawa kan pan in kan omdun thei tuang aron ti Olive la chuan tungei ni ka bialpa emni ini alo ti a ma se kol chuan nilawe ani hi chu keima bialpa ania I bialpa chu ethan milar ani alo ti liam chuan ti swal chu du to ho lawin abenga ka sun tur chuan ati kol chu a chuak tawa liam chuan Olive ne na chuan ama chu a bialpa dik takani thu chu a shil Olive poine ka shalom ka fiam chawani kha ma se enge kol thu soi kha a omzia ti in nangni hia min lo bum rengem ni ati tamaye liam chuan nilo ilo shemana ti in Olive ne na chuan ka ta nangma cha hi om ka kal san ngai lawang che ti in atiam ma se Olive chuan a ring theilawa athil soi kha adika ne nge yang ti in chuak tur chuan lo ti liam chuan ti ngai ne shalo chuan ani ka kal photang lodam phot la kan soi chale donia ti in chuaka pona chuan nilo hun cha ka nei li a ka bo pel theilo ti in ethan hi ka da bawanga ya ni a han ti a tu em kolin ethan chu tu na tan hun danga lo om tir tur chuan a han ti a nu deuh lok chuan kol khan ron kolin apika min la ron kol ngama mo a ti a kola chuan liam tinge hetia ngai om Olive ai min tu so kha I thei ngilem ni a ti ma se liam chuan chutiang engma omlo lo ti in chuan keile Olive ma a ilo in lan le ani chuan kana savia wang a ti a ada khum mak liam chuan Olive chu enin ka hun tha hi ka bo pel to ho lawang a ti a liam chuan ama kol halmoi aba sei sakna a khan Olive chu shwain atan chuan halmoi te chu a hal ti ra Olive ne na chuan ama thil theng kha ka thiam lawani min ngai dam sham ro ti in heng hi itan ka lo ba saya ti in halmoi te chu a han shila Olive po alom man chep ma se kol ron lang le hlolin liam ne na chuan halmoi te chu ammoi ti thule an anniversary ani thu te soin atan aba sei angin aron soi le tamaye Olive chuan engya soi omja hi katani ti ye mukatia alo ti kola chuan nilawe katana lom kum tin liam hian kan anniversary a thil romantic tak tak min ba sei sak china lom ti in a soya Olive ne na chuan kha min lo lak sak thei angem ati ani po chuan
alo romantic via wani mo ti in sha jeng nan kan la kang cheu ti in la ka tum ma se liam chuan lo du lo phone chu lak sakin olive ne na chuan in soifia atuma ma se ani chuan min kal san ro lo ti in akal ta dai liam chu athin rim hle a ko chunga chuan beng popin lowin ro to su ka ti ni lom ni he hal moi hi itana ni lo ati a ma se ani chuan ni lo katani ti ani kha alo ti ve tla thung liam chuan nang hian engki mi sha em ni a han ti kol chuan a sha thu le engma a sem that bik lo tur thu chu a soya ma se liam chuan ala tum fan olive nu thana lo ngakin olive lo thlen chuan liam chuan lo be vata ama thil thleng wang khan ka ti palani lo ti in ngaidam tur chuan lo ngen ma se olive chuan lo du hau lo ka chan chaber nen min rin om lo sana ka ngaidam thei lo wang cheu engtin nge hetyang hian ka chunga in ti thei alo ti a liam chuan engkim a siam tha tur thu le tuna chang atan che anun tur thu shilin a in tiama ma se olive chuan omzia omto lawe ti in kalsun chu atum liam chuan ahnung lama changa lo kwa in akwa bet tlata thla tur ati po chuan adu law ngaidam tur chuan a ngen lom loma ma se olive la in adu bik si law chutia an lo omlai chuan ethan ron langin olive chu thla tur chuan a ron ti a olive chu alama tan phei nga lin liam chuan nangmo tinge I in ro lo nan ka kal bautir cha sia ati a ani chuan tuna chang chuan olive bialpa kanina angin akyanga ko omzel to ang ati a olive la chuan ivan sweetak alo ti vel chutia ethan nen anin kople thauti a mu chuan liam chu aril ro na thar hle a tinge kanun masa a po ka changlo che a tuna engkim sem that ka tum nu pon hetia kan la om ati a olive chuan engei soi omzia nun masa nun nung a alo ti a liam har chuak ro imumanga chang a han ti cha chu liam chu hospital khuma chang chuan a har chuak lol abula nurse le doctor ten an lo hwal boka arun har chuak lo boi pui ngalin Mr. Hayes lo har theya kan enkol na chi a lo thon lo hlawe ti in an lo bengal ani la chuan ani chuan khang te kha kamu mang an lo ni rengamo alo ti a thin rim hle Olivia in ama aron kan tu empty an zo chuan doctor chuan englawania ti in soi chu a she hle a maseliam chuan akor oma chamin soiwa tur chuan ati doctor chuan ka shila Miss Bell chu mase inin kara engma to lo thule ama ichung changa ti boy to lo turin min lo ti a ati chuan liam ril ru chu an hle a hetianga ka chung pon min mudu to lawania ti in keima ngein ka be chali ang tia kalatum chu nurse le doctor te chuan lo dan chu an tuma Olive po ethan ne lawin ko in ethan chuan liam chu I kan don lo tak takem ni alo ti a ani chuan engkima top to a kanin kara chu wang chuan angai lo alo ti ethan nen anin ma chona ethan chuan ama nei tur chuan lo propose ta ma se Olive chuan ka chan ma che in thil pakhat me shil theyangem ati hotela kol nen kan thu soi kha ilo sheve kem ati a ani chuan o alo ti mai ani chuan me china sataka min ngai nge yanga tinge min la du thau ati chuan ethan chuan eng angmi po ni la katan chuan nang lo an lo ka du beringang che ati a min nei du angem ati zui bok Olive po chuan o lo ti in lim deuh chuan zung bun chu anin bun ti ra abun zo cha tia liam ron tan lutin a hospital cornen chuan top turin ron ti chemte la in Olive ne na chuan ethan chu kalsan turin a han ti a mase ani chuan ka pasal hual ani to a ka kalsan don lo alo ti ethan po alom ngei mai liam ro ama le ama aintina ka thil ti swalman pe turin karun kalani ati mase Olive chuan omzia omlo alo ti zelta kha chuan ani po chhuata thu sopin ka she thiame Olivia I hlim zel theinan du sakna ka hlana che ti in akal sana pona chuan rasur noya lung chhedeu chuan a chap
in chung lama Olive po chu ethan len loin bia in Olive chuan swalmin ti viawem ati a mase ani chuan ati lo thu le eng ang mi po ni la ka mangai na chi adai lawang alo ti a hetiang taka min mangai hi ka ring theilo a han ti chuan liam chuan local te ti in a kaya room pakhata shwain ta chuan Olive painting alo om chewa ethan chuan heng te hi nangma lem siak ve kan ni hi kala khom china liam nen in ngai zon ma chang to khan ka she to che a ka du dai to che mase ani nen in ngai zon ta ka chuan chata ka bedu lo che in hua ang che in ka om ta zo ka ni kha ka feelings te ka thup thei nan ti in an hun kal to chu arun langa e thanan Olive chu liam tan atling tok lo ati lai vel te kha khatia an kal nu khan e than chuan Olive sam chon na thlau kha lo kol tha in tun thlengin alo la kol chu alo ni a ti chuan Olive nen in enin e than chuan asam chon na mang chuan asam chu a chon saka ka mangai che Olivia a han ti ani po in lo chuk zewin ke pon ka mangai lutuk che ti in anui saka an pani chuan hlim tak chuan anin kwa ta vong vonga atop ta